thon thu ngai thleng o ziak tu si lai zona voi khat chu paho sadeu mai hi a oma in nuam le moi taka hian a fanu pathum te nen an cheng za a an hlim tlang em a ni khat chu pa chuan engtiang che in nge a fanu te chuan an hmangai ti hriat adu tatlat meya a fanu upa ber hne na chuan ka fanu du tak engtiang ana sa che in nge min hmangai ti in a sota a kanun na ka hmangai ang che in ani kapa ti in a changa chu pa chu alung oi hle meya chu zo na ngai che chu a fanu upa ber dot tu hne na chuan a sot vele a ani chuan khowela hian ani aya hmangai zok tu ma anei lo ti in a changa chu pa chu alom em meya a fanu tlum ber hne na chuan engtiang chiana sa in nge a hmangai ti azot vele a ani chuan thlain chi an mamo ang mayana sa in ka hmangai che ani ati a chan dan chu arin lo ang tak ani a chan na om zenei lo chuan a thin ati ur hle maya a chan na chu a hmangai lo ani tina angai tlata in atang chuan an hat chuaka lo ho le to ngai lo turin ati chu nula chu alungai em an in chua san chu a hre apala a hmangai em boxi ma se chuak lo thei ani si lawa ti chuan ram hnoi ngokara awak nakina chuan luite takte kama hian a chol ta chu luikam tona chuan phai ruang kung sang pui an ding thut chung phai ruang atang chuan korfual le lukhum siam aril ruk chutia ati chuan a kor hnuai zai sin te chu avong him thei anga na ram takpo athok theiang ti in ai ngei to ti chuan phai ruang kung le na atang chuan korfual le lukhum aphiara ti chuan akal le thasela nakina chuan in lian le ro pui deuh mai hi avamu chu ina chuan na avamu tahlo maya ahminga chuan kep o resist phai ruang lukhum khum mi phai ruangi ti in kan ko to ang ti in a in vua na chu chauka abel no faite ani bera chu in nei tu pa chu roi the ti vel nuam te deuh mai hi ani ami som te chuan roi an the an lam chiam thina lam na pindana mi lam te chu chauka a erong bol tu le thok tu te chuan an en ve theya chutiang roi the an nei le tum khata chuan phai ruangi chu a pindana atlan lu sok soka akor fual le alukhum chu a hlip loka asil fen silver korfual moi tak chu a ha lam na pindana chuan alut ve ta lam na hmuna tlangwal om zong chuan lam pui theu an du tamaya phai ruang chu an lam pui diata chu in nei tu pa fa pa chuan a mu tir phat atang khan a hmangai ngal em phai ruang chuan tu nge ani a soilang mi alova aruk te in chu in ti hlim na hun top ma teu chuan lam na hun chu a chua san ta atu ka chuan chialo ho zong chuan ni za na roi thele lam chanchin kha soin silver korfual ha anula mel thatak ron lam thuka an soi mia phai ruang ila chuan engma a soi ve lova aruk in alo nui le ra thina in nei tu pa fa pa chuan kha nula mel thadeu mai kha mu le adu em meya apa hne na chuan in ti hlim na hun bwa seile turin angena hemi tumpo hian phai ruang chuan a chialo thian te chu a thlim le rangkachak kormoi tak ain bela in ti hlim na huna chuan aron lang le te heu mai le in nei ta pa chuan alo chang rana amu vele chuan alo pan chata ti chuan anin kopta ti chuan anupui atan athlema ani po chuan arem de ve ngal meya ma se ai rong bol pui te hne na chuan chung thu te chu zep in ala in thupri tlata
in nei tu pa chuan a fapa nu pui nei na tur chu a buat sei tana nula tu nge ani hriat chia lo ne na anin nei na tur chu a buat sei sakta a chu in nei na a lo tel tura an som te zinga chuan phai ruangi pa po a tel ve nge a phai ruangi chuan a thian chum te hne na chuan an ei tur siama chuan chi tel mia alo turin a cha diama ruai an han the a chi tel lova phai ruangi pa in thil a han ei chia chuan phai ruangi pa chuan a fanu no pang ber in a hmangai na chungchang a zona a chan na omzia kha a hrethiam ta a chi tel lova thlai le chawhme ei chu thil tuilo ber alo ni si a phai ruangi pa chuan chung ei tur siam tu chu ane na local tir turin a han ti a chachum tu te chuan phai ruangi chu an zon nga la ma se an mu tatlat si lova chuta phai ruangi chuan amo in thuam na chu ala thla a heta hi ko ome ka pa du tak ka mule chahi kalom tak zet ati a apa chuan a fanu chu akwa vonga midang te chuan makti in an lo clear thupa a big takin chawka a hnathok te chuan mak an ti zuala phai ruang ni na dik tak an mu chuak ta ani to ple ta dei mei a